Zaninah local khawm te in zawm hle mai a, ka aw hi chhuak ni thei tawh lo a, zaithiam lo na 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 chu aw in min peih loh san lek lek mai a, chuvangin ka aw chhuah that theihna turin West Phaileng Centenary-ah Phaileng tlangval mla tiin vawi khat min han au rual pui teh u khai. Phaileng Centenary ah Phaileng Centenary ah A va hlimawm dawn em tiraw thu tha tak tak zai tha tak tak kan ngaithla a. Inthlan a lo hnai ta hle mai, by election kan hmachhawn dawn a, kei pawh helai bialah hian chuan chung leh chuan hnuai hi kar hmasa atangin ka rawn vei ve tawh a, a hlimawm tih chang a tam a, a han nuihzat thlak chang pawh a tam a, engatinge kan tih chuan. Kan campaign ha chhung zawng kan mla te, kan minister te, kan chief minister hoa kan va dam dam lai khan vawinia kan opposition ten Pu Sailova an campaign pui ngam lo tiin closing function an rawn au tih ka lo hria a. Khati chhung zawng khan Lungsena inthlan a awm dawn a ni. Engvai nge Lungsena Chief Minister hlui leh mla te an va kal daih tak tih hi ka zawt duh a. Kar hmasa ah khan Serluia by election a awm em ni? Engvangin nge kan Minister hlui Pu Ruatkima leh Serlui mla te kha Serlui bial an zu campaign tak vak vak tih hi a chhan ka zawt duh bawk a ni. Khati lai khan an candidate vawiin thlengin engati nge a closing function ah chuan rawn lan tak thuam thuam a chhan kan hria ni tiro. Mizoram Congress Pradesh Committee MPCC Chairman President Congress President chuan engtin nge tih kha Candidate hian a tlin mai chuan Chief Minister hlui hi an duh tawh loh thu leh next Chief Minister nih thu a sawi khan nghawng a lo nei thui viau hi lo ni a. Bial hrang hrang kan fang a khaw hrang hrangah kan hmu kan rawn hlim haw em em a zaninah hian Aw chhuak thei tawh lo mahse tlem tal han tihchhuah leh hruaitute ran teng kan sawi duh a, engvangin nge Phaileng mipui leh Dampa bial mipuite hian zpm candidate hi kan thlan thin ang? Engvangin nge kum 30 chuanga he bial aspirational district-a India ram pumpui district nufual thlan zinga min dah theitute hian Engvanga min develop ve leh thut tum nge nih? Thenkhat an rawn inzuar a tiraw? Dampa to Delhi, Delhi to Dampa te kan hria ni tiraw? A tak tak lo ngaithla rawh u, ka hma thusawitu kha kan Minister Pu tunge ni kha Lalnghing Lova hmar tiraw? Zanin a hawng anga naktukah Dampa chu Delhi a takin a ti hlawhtling leh nghal dawn a ni. Tunge a ti hlawhtling theitu chu? Thawhtannia kei ngei pawh hi Delhi ah ka kal ve leh dawn a, Dampa chu Delhi kan ni ve leh dawn ni. Tunge Delhi thleng thei kan hria ni lo mi? Tunge Delhi tlangah tlangnel zawk? Vawinia Phaileng mipuite hian hei hi a takain lo hriat ka duh a, October ni 29 a Jitendra Singh Union Minister hova press conference ah khan state kal tlang lovin mla in engmah a tih theih loh tih kha vawiina state bjp president chuan sawifiahna dawrawm deuh mai kual deuh maiin a rawn sawi a. An minister ngeiin state sorkar pawimawhna a sawi kha Dampa bial mipuite hian lo hria ula ka duh a, chu chu bjp central sorkar mai a ni. Chutiang a nih mek lai chuan candidate pakhat ve thung chuan Project Doctor a hminga awm avanga project a sawi thuah thei dan tur te, a project sawi chhuah tur list hi an sawi ka chak viau mai a. Amaherawhchu chu zawng zawng aia zanina ka rawn sawi duh chu inthlan puan a nih hma lawk leh nih hnuah pawh vawinia kan candidate pakhat nge hianin Sorkar hmasain Asian Development Bank atanga vaibel che sangkhat puk an tum chu zpm sorkarin an ti hlawhchham a ni tiin a sawi a ni kan ti ru. Amaherawhchu zaninah hian remchangah kan la ve duh a, hei hi thu tak a ni. Kum 2023 August thla hmaa document pawimawh te tifel tura ti a nih laia tifel hman lo a, kha loan project cancel tirtu chu vawinia mnf candidate hi ni. Zpm a lo sorkar a, Chief Minister leh Health Minister te chak taka hma an lakna avangin a bul atanga tan tha lehin Kar hmasa lawkah inthlan puan a nih hma lawk khan Vaibel Cesaria chu sorkar hmasain a tih theih loh chu a ti fel ta a ni. Tiru, tunge sawi chhuak thei? Tunge sawi chhuak thei? Sawi tur tam tak a awm ti ro, zaninah kan hun tawp zan a nia, han sawi rei pawh chak awm a, amaherawh chu nimin piah lawkah helai phai lengah ngei mau chik kawnah khan ka sawi tawh, zaninah hrui tuk tlangval angin ka rawn ding nawn leh mai ang a, ka thusawi chu ka sawi chhawng tawh lo mai ang, thlalak a ri nge kan sawi youtube ah hmuh tur a awm. Ka thusawi kha vawinia party hrang hrang ten campaign closing an nei fel fai vek tawh. A dik lo ti ti ram pakhat tal an awm em? Zpm sorkar thil tih te kha a dik lo ti ram an awm em? Thu dik lo kan sawi ve lo. Campaign tan hma a he zpm sorkar hian pakhat mah hnathawh a nei lo, engmah a nei lo titute khan vawiin campaign closing ah an la sawi ngam em? He zpm sorkar tih zat hi kum khat chhunga tih zat a kha in lo sawi khum ve tawh dawn nia, zanina zavai vaia kan sawi chuan a rei lutuk anga kan inning hlei thei si lo vang a. Engvangin nge? Engvangin nge chhun zana helaia mutna ah rem rema kan riahna tur leh kan eina tur pawh hre lo a, mipui hnena chanchin tha ram kal siam Zoram tang fan fan kan la tih chhan hi ni? Phaileng mipui teuh hei hi lo ngaihtuah ngai em? Project siam thiam, sawi chhuak thiam, a ngaihna hria kan tih te hi ni lo ami? He ram min rawk datu te ni le? Chung kan sawi chhuah hmang chuan ni lo ami? Helai bial ngei a kan tlang dung ain a khaw min leh nihna chu ka sawi lo ang. Field nei that lai taka volleyball court siam lui tlat te kha cheng nuai 32 man ang in ti em? Basketball court nuai 200 man hi ang in ti em? Kum li chhung khan an siam zo em? Tunge siam zo tu? A sawi chhuah lam a ni lo, a thaw a thawk tu te a ni lo mi kan duh ni. A va nuam em? Hma kan sawn a ni lo mi zpm sorkar ah chuan tiro. Sawi tur hi a tam mai si a zanin ah hian kan hma mi ten an sawi zo hlei thei bik si lo, chhunzawm pawh ni la kan zo bawm bawk si lo a, khaw hrang hrang ah kan kal a, kar hmasa helai ka rawn suar tluan a, tun kar ah khitah Aibawk lam atangin kan rawn leh luh a, Bawngtha atangin Khawtin kan rawn suar tluan a, chutah kan kal la min lo hrilh chu ruling nge nge chu kan tling dawn lawm ni tih a ni. A tak ram a ni kan sawi thin tiro. Dawt a sawi thin titute hian ka thusawi tawh hi YouTube ah khawiah pawh awm vek. He sorkar hmasawnna hi a. dik lo ti ngam Zanina hian an la awm lo ni. Sawi tur a tam dawn mai si a, kan duh tawk dawn hnai mai ang a. Thei pa tawp kan chuang campaign i tiru, kan hlim tlang em? A nuam a ni tiru. Phaileng Centenary-a Phaileng tlangval mla kan tih lai mek hian eng hi nge midang hi lo hrilh ve ang he bial tan hian kum 30 chhunga an thil tih lam ka sawi ve dawn lo. Zanina ka sawi duh thuna chu thung chu Zanina kan thusawi laiin kan Minister thusawi ngai ngeiin current a thim ti ru. Engvangin nge current tha zawk eng tha zawk kan mamawh reng laia Helai phaileng ah ngei 132 kva kan mamawh lai a, ti duh tlat lo sorkar kha tunge? Tunah chuan kan mla thar hovin kan mla thar hovin West Phaileng ah 132 kva ni mai lovin Marpara thleng thlakin kan haw ang aw. Zpm sorkar chuan cheng nuai 180 a chawi tur a chawi piah lamah sorkar hmasa in a lo pek duh loh avangin a pum nuai 33 he bial tan hian a pek sak a ni tiro. Lawmthu kan sawi ve dawn lawm ni tiro. Tunge sorkar tha? Tunge he bial tan a tang ngam? Tunge kan zing a tlang leng sa? Tunge he zpm sorkara Dampa bial mipui tan a theihtawp chhuah tur tiro? A tawp nan ei chiah ka sawi leh duh. A tawp tak tak na tan Mizoram sorkarin kum nga chhung atan Vaibel Chezani 82 Nesicha Donor Ministry hnuaiah sum kan hmu ve. 15 Finance Commission chhung atan a ni. Mnf sorkar khan kum hnih chhungin project pakhat mah an sawi chhuak thei lo. Zpm a rawn sorkar a, thla thum chhungin Vaibel chhe 280 atangin Mizoram pumpuia keini mla te kan Minister te biala project mamawhna a san nen tiro. Chief Minister chuan he bial ngai pawimawhin Vaibel chhe 280 atangin he dampa bial tan hian Zoram sumdawnna kawngpui hawng turin Vaibel chhe 600 a dah a ni kha tiro. Tunge dampa bial hmangaihtu chu le? A taka thawh thir theitu chu kan ni lo em ni? Tunge a taka he dampa bial hi hmasawn tir ang? Tunge hmasawn tir ang? Zanina Phaileng Centenary-ah Phaileng tlangval nge mla ti leh aw? West Phaileng Centenary-ah A va han nuam em tiro, kan kham dawn si lo va, he bial hmangaihtu zpm sorkarin duh tak mai a rawn dah Pu Vanlalsailova Phaileng tlangval hi kan ngaisang a ni keini hian. Dampa bial mipui te u, Phaileng mipui te u, theipa tawp chhuah a. November ni 11 ah hian Pu Vanlalsailova i hnehna lukhum in lo hneh tir ngei theihna turin leh ni 11 thleng tlai dar nga rawn tha thleng a kan party workers te pawh theipa tawp in lo chhuah zel theihna turin zpm General Headquarters hmingin ka ngen cheu a, a enga pawh lo ni rawh se. Mla thar nen 132 kva eng tha zawk nei ve tawh aw. Ka lawm e.